chuan zawhna masaber zo turin member zo tak pul chandama te ilo somang Speaker kalome tun se sona ka zona chu ma saber mai hi lom om ka ti lom thu kan suini start question pakhat na social welfare tribal affairs my women child development department encol 2 ina min chan sakatan ena social welfare minister in nisom pali thasom pani sang ni som ni pathum assembly house athiatir apuan angkhan mit thi ruang phur hi sarkarit engtin khuna tangin nge moa alak don b budget a ruang phur na hi da lu reflection ani em chhang turin minister zom takti lalrinpuii changtu minister lo somang pu speaker kalome pul chhandama te he house za tak member in min zawhna pakhat na ena ka chhanna chu sarkarin tuna hian ruang phur in kai hruaina dan aduang meka ngai tuana tam taksen ngai thil ani wangin he thil hi cabinet agenda a po chhop chhuwa tum ani mekani ka chhanna bi na chu ruang phur hi malak dan tur le in kai hruai dan tur te buai pui mek ni in department chuan budget proposal a re tan cheng crore khat cheng nuai za kan da tin be tan budget estimate tan 2024 le 25 a hian 5 crore kan da mek a hi an the lut mek ani ti khan soe kalome